tun tu ma hian WhatsApp payment setup dan kan soi do na we tun lai chuan WhatsApp payment a thei to awang hian mi account details in dil duk te za thak ani lek to zok me chuwang chuan la set up ve lo pal kan ompon a set up dan kan ti zir do ni tuna hian WhatsApp plus ka manga kan mu thiam em achunga dot pathum om ki menu button lai ka han meta kan me che hian chung ding kila menu button kan me kan thian alo om ta WhatsApp plus a chon ki WhatsApp plus settings le restart WhatsApp plus ti ki om ta ki WhatsApp pa ngai om ve lo chu ni ta kilam pang ke chu kan soi tur ni lo bo kan kal ka nga chong noi ber du tu settings chung che hian payments ti kha lo om ta payments a kan lut ta ni ti hian alo om ta ki mai ka setup tu na hian tutorial ka siam du wangin ka setup sa kha ka log out le a chu voin kan ti thale ni so mi hian chenga mere thei tran puina ten tia hetiang hian min lo matla na pon nu pui ban tur cheng som te min lo thon to hemi feature si omna rei le to ang renga amar chu voin thleng na setup lo le la shuffle lo te pokhan na om vezel a miran zole china wangin ti hian tutorial kan siam chople no ani tlai ko nuwa tlai hian add payment method ti hi lo ta add payment method an tianga chuan tlai hian WhatsApp terms and policies vel kha en theitas send and receive money securely right where you chat ati kanin chat na tanga paisa him taka in thon theina tur khan me ya kan du chuan tlai hian terms and policy kan en theita ti khan asan kan kan theine chu kha arin omlo kon the du chuan kan check vek theya kan setup mai kan check vek theita hey privacy policy te pok kan check vek theine chu chuan kan ring venga mani don chuan accept and continue wa hian itlikang helai hian eng bank ngei man ka thelawa Mizoram Rural Bank mangtala Mizoram oma Apex Bank lo mangtala Apex Bank Mizoram Apex Bank ini mi omle Apex Bank chu omlo ni hi Rural Bank chu theya State Bank ka thei sa buka Bandan a thei buka chuan enge bank dang kan man SDFC ICICI Axis chu thei ta a tihan Mizoram Bank lar chu thei do vek ni ma se Apex Bank berker helo le thei lawa chuan ke chuan State Bank of India account atanga ka set up do wangin State Bank hi ka thlang ta ni chuan client verify your phone number ti kha ta chuan kan verify don ta ni SMS mangin permission kan pe a chuan heta hian khoi jok nge kan thlan don WhatsApp ati bank ka khan khoi I number da jok ka simon na tru hian khoi jok hi bank details ai zia lu kha ka thelo ta bank details a I number register jok ka khai mang ka chon sim tu hi Airtel hi ka mana wangin sim tu ka select ta chuan ka bank account kha lo lang ta State Bank account ka va select le ta you are ready to send and receive money ti khan ka set up fel chu ni ter ta ne chu send payment te pohan ti tai la ki ka du ka paisa ka thon jung thei to ta chuan khati khan ka zo der ta tinan ka pate te yan thon don private chat box kan valo khan attachment a kan lu ta payment ti khala om to ka pate hian alo la set up lawa du le ka invite thaya chuan chutiang di lo chuan pay to different UPI ID tia kan te chinange ta UPI ID ka rian chun hetlai tang point ka send thei tho ta chulai chu tuna WhatsApp chang kai na mai chu ni a khati zong kha voina ta chuan ni se lein lo tang kai pui ngei ka ringa in lo hlok pui ka ringa hria chian du dang in nei ani chuan kan it sil zel tur angai la ka lo hriat ve zong te na chuan hriat chian du le hriat bel du ang chi in nei ni chuan comment section lama in zo na amo in ngai dan te po in lo drop zel mai don dia
chuan ni dang zela po tiang tutorial hi ron siam na zel kan tum chu ngatan po lo mu ve zel du ne chuan du le channel te po menu subscribe sak manga ama ro chu video thar pia mu zel thei turin notification bell a metin a category khan all khai lo select don ya chuan he video me lo thlir sak ve vai he lom thu go thil chea ni dang hatiang he setup ma mo le tangkai pui tur ni ya ichian ichung te idu sak zong ten omani chuan a link te poi du le lo share pui ve don ya chileng me kar la ka hian nang ni chu lo film khur ula lo him ula lo hlim se lang chu